Nupa tuak thar tir hi an inluah tharah an cheng a, an inluah tukah chuan tukṭhuan an ei mek lai chuan nu zawk chuan an thenawm ten an thawmhnaw suk an zar lai chu a va hmu a, an thawmhnaw suk chu a va fai lo em em. An nu ber sawn insuk fai dan a hre lo tawp a nih saw, Insukna sahbawn tha zawk an mamawh a nih ngei saw, a ti a. An pa chuan ngawi rengin an nu thusawi chu a ngaithla a. Chutiang chuan an thenawmten an thawmhnaw suk an pho apiang chuan an nu chuan an suk fai loh zia chu a lo sawi ve ta ziah a. Thla khat hnuah chuan nu zawk chuan pawn lam a hawi chhuak a. An thenawmte insuk fai ta lutuk chu a va hmu a, mak ti em em hian a pasal hnenah chuan, Enteh, thenawmnu chuan a tawp a tawpah chuan insuk fai dan a thiam ve ta a nih saw, tuin nge zirtir ang le? a ti ta a. An pa chuan, Tukin khan ka tho hma a, kan tukverh ka nawt fai alawm le tiin an nu chu a chhang ta a. Chutiang chu a ni hringnun chu. Kan thil hmuh leh thlir dan te hi kan thlirna tukverh fai leh fai loah a lo innghat thui khawp mai. He thawnthu a kan hriat chhuah tur chu nu ber khan anmahni tukverh bal lutuk kha tihfai tum loin an thenawmte insuk kha fai lo emaw a ti a, an pa in an tukverh an tihfai meuh chuan an thenawmte insuk pawh fai takin a hmu a ni. Hetiang hi a ni kan hringnunah hian midangte chunga ngaihdan tha lo te hi kan nei zung zung thin a, a bik takin kan thinrim chang te, thikna rilru kan put chang te, rilru dik lo emaw duhthusam lo deuha ngaihtuahna kan neih chang te hian mi awmdanah rilru kan siam zung zung thin a, keimahni lam inenna chang kan hre lo thin a ni. Mi i va teh a, An nun dan fel lo i hmuh khan an nihna sawi fehin a awm lo va, a tehtu nangmah zawk kha i rilru a rawn tarlang mai thin a ni.